Hei hi Soul Land 2 episode 62 preview a ni a, he episode hi a hmuhnawm hle dawn a ni. A chhan chu Level 99 Elder Zuanzi leh Beast God Di tian an inbei dawn a, chuvangin a hmuhnawm hle dawn a ni. An inbei hmasak tum khan Elder Zuanzi'n a hne lo hle ni kha, mahse tun tumah hi chuan Limit Dolu Level 99 a kai tawh a, chu zo chu ni loin Yu Ho pawh Grand Solen Master a kai tawh dawn a nih hmel a, he episode hi a hmuhnawm hle dawn a ni. Tunah chuan an cultivation chungchang kan lo sawi dawn a ni. Hei, an cultivation chungchang hi chu Soul Land One ah khan Zo Fantasy in a lo sawi tawh tho a, mahse a lo rei hle hlek tawh avangin tun tum video ah hian kan lo sawi dawn a ni. Chuan Soul Land 2 ah hi chuan cultivation cho ni loin technology soul tool lampang an ngai pawimawh hle a, soul tool engineer, Class 1 atanga Class 10 thleng awmin Class 9 Soul Engineer chu tam tak an awm a, mahse Class 10 Soul Engineer chu tun episode thleng hian an la awm chiah lo deuh a ni. Soul Power Cultivation ah chuan Level 1 atanga Level 10 thleng hi Spirit Scholar tih a ko an ni a, Level 11 atanga Level 20 thleng hi Spirit Master, Level 21 atanga Level 30 te hi Spirit Grandmaster, Level 31 atanga Level 40 hi Spirit Elder, Level 41 atanga Level 52 hi Spirit Ancestor, Level 53 atanga Level 60 vel thleng hi Soul King, Level 60 leh tih vel atanga Level 70 leh tih vel thleng hi Spirit Emperor, Level 70 leh tih vel atanga Level 80 leh tih vel thleng hi Soul Saint, Level 80 leh tih vel atanga Level 89 vel thleng hi Spirit Dolo tih a ko an ni. Chuan an cultivation in Level 90 an thleng pha ni chuan Grand Solen Master emaw Title Dolo tih a ko thin an ni a, mahse Level 95 atang hian ko dan dang awm leh in Super Dolo emaw Hyper Dolo tih a ko thin an ni. Chuan Level 99 hi ko dan title hrang hrang awm leh in A hmasa berah chuan Quasi God, Extreme Dolo emaw Limit Dolo tia ko thin an ni. Level 100 chu kan hriat vek tawh kha. Level za han kai thei chu God an ni a, mahse God ah pawh hian level hrang hrang awm lehin Third Class God, Second Class God, First Class God leh level 150 aia sang God King level an awm leh a ni. Chuan tunah hian chiang taka tarlanna awm lo mahse, Yuho te thian ho zingah hian Grand Solen Master kai hmasa ber chu Tangu Tawng a ni a. Mahse midang te pawh Soul Saint level emaw Spirit Dolo level an kai vek tawh a ni.